Chief Minister zawng tak hi a lo thleng chiah a. Khualian kan Chief Minister Pu Lalduama. Deputy Minister ina a hming a phuah Faith Bridge rinna lei lawm takin kan hawng e. A chek chak tai buar takin takin beng teh ang u. Chief Minister zawng tak hi a lo thleng chiah a, helama min rawn hruai awm duhte in awm chuan kan sawm bawk che u. Kan khualian kan Chief Minister Pu Lalduama a rawn thleng chiah mai le hei le. PWD Minister Pu Vanlalhlana kan lo lawm a che u. Tunah chuan kan khuallian kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduama kan lei dawh thar lungphum phurhawnna leh ribbon chehchahna hun min neihsak turin i lo sawm ang. Awle hei, tunah hian kan PWD Minister ina a hming a phuah Faith Bridge rinna lei lawm takin kan hawng e. A chek chak tai buar takin takin beng teh ang u. Tunah hian kan Chief Minister leh kan PWD Minister in kan lei dawr thar hi a bul atanga tawh thlengin an zawh dawn a, inzawh theih pui teh ang u. Lengpui kam lam a rawn thleng phei chiah a ni tunah hian. Chutiang khan hei lengpui kam lampang a nia hei motor a ding nual mai a hei khi a chhak lampang khi pan chho zel na khi kawng pawh a nuam khawp mai fai chho hun mai a. Chuan kan chief minister ho a lei kan zawh phei chu kan zo a let phei leh tawh a tunah hian tiang chu a ni. Mi sang reng khawp mai a tunah hian. Aw mihring kalna lam hi kan phei ve leh thung a lei a kal tawh lovin. Tlawng lui pawh khu a phai sawt khawp mai thal tan tawh ania nge chuan hei mihring kalna lampang hi rawng te an lo hnawih tawh a thir net tlak dal a awm a chuan flag tar phei that bawk a balloon nen tih chu a ni. Hei balloon mawi tak tak tar phei zel a programme neihna tur chu khi ka sawi ang khan khi lai khian a nia kal chho lut mup mup mai. Ni sa khawp mai a lum khi khi lampang hi Aizawl lam ka tih kha motor a tam hle a ni chuan hei lei lei lampang hian lut leh lawk ang a chuan hei helai hi aw motor la kal thei loh helai hian hei hi red carpet te a lo awm a hei he lamah hian kawng hlui ah hei tlang tha vek tho a ni thir lei pan thlakna kawng hlui lei hlui lam pan thlakna kha a ni. A hmasain vawiin helaiah Faith Bridge tia kan hotu ina pen an phuah hawnna hmunah Pathianin hun tha min pe a, a lawmawm hlein ka hria. Kan Chief Minister zawng takin he hun hi min rawn hmanpui thei a, kan lawm em em bawk a, chutih rualin kan Minister zawng tak PWD Minister in hetiang hun tha a han ruat hi lawmawm kan ti a. Vawiindia sawmbik te leh kan Chief Minister, kan Minister te leh kan mla zawng tak tak te leh dignitaries hrang hrang a a mimal chuan sawi vek lo mai la, kan sawm bik hrim hrim te department ami te leh khatiang zawng zawng lo kal kha vawiindia hian department aiawhin kan lo lawm cheu a, hun limawm tak. hun thawl hmang thei turin kan han sawm bawk cheu a, a tir atanga tawp thlengin min awm telpui ang a, a tawpah hian dinner awm dawn a, chungte pawh chu min telpui turin kan han sawm nghal bawk cheu a. Vawiin ni hi Mizoram tan leh a bikin PWD tan phei chuain ni chhinchhiah tlak tak mai Red Letter Days an tih ang chi hi a ding ta hria. Kan hriat danin hei bridge hi Mizoram ah pawh a lo ngai lo, India ramah pawh chutiang bawk helai hmuna kan han nei thei hi kan sorkar hmalakna leh department hmalakna kan engineer te an fak awm em em mai a. Chu chung hun ang te kan state a kan hotu lu ber kan Chief Minister ina mi rawn hawn sak a min hmanpui thei hi kan lawm em em mai ni. Chuvang chuan vawiin hi chhinchhiah tlak a ni a, hlim takin hmang ila rilru thawl takin kan hna te hna buai tak tak te pawh kan niang a, mahni awmna hmun theuh theuh ah kan Minister zawm tak te, kan mla te leh kan dignitaries te leh vawiin lo kal khawm te mahni a buai theuh kha kan niang a, helai hun a nat hi chu mahni buaina lampang ngaihtuah leh hun thawl deuh hlimna ni a ni bawk a, chutiang bang tur chu kan lo welcome chu a, kan han sawm bawk chu a ni. Tichuan hun tam ka la lo a, welcome speech an tih hi chuan han sawi tur em em a tam lo a, a chhan chu kan ta vek a nia, in ta vek kan ta vek a nia, ram tana asset pawimawh Mizo mipuina kan mamawh em em kan hriat a kha, kan history ah chuan helaia bridge pakhat a awm hmasa te an chim thin kha a ni a, chutiang chu sorkar in an ngai pawimawh tiang dinhmun hi vawiin kan thleng ta a, a lawmawm em em mai a, chuvang chuain kan ta vek in ta vek a nih avang hian lo inlawm chuk tur chuang bik hi kan awm pawhin ka hre lo a, chu chu vawiin kan sawi duh a, kan inlawm tlang vek ah ngai ila mahni tang angin enin vawiin ni hi hun thawl tak hmang turin ka han duhsakin ka han sawm bawk cheu a ni e. Pu V Lalsangliana kan lawm e. Helaia kan hun hman turte Pathian hnena min hlansak turin Rev. John V Hmar Sairang Pastor i lo sawm ang. A hmasain he Fed Bridge Sihmui hawnna inkhawm a rawn kal zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. He lei pawimawh tak mai Mizoram mipui tan pawha pawimawh em em hawnna hunah hun serh hmang tura min an sawm hi ka lawm hle mai a. A ruahmantute hotute chungah lawmthu ka sawi a ni. Pathian thu i ngaithlang u. Chronicles pakhatna bung 29 chang sawm pakhatah Chronicles pakhatna bung 29 chang sawm pakhat Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a. Lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Tin, Rome khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn, Rome bung 11 chang 36 ah i lo ngaithla leng um. Amah atang leh amah avang leh Amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a, a hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a, a thu kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Tlawng lui kanna lei pawimawh tak mai hi an dawh tirh atangin tluang tak leh tha taka dawh te duh mah ila harsatna te pawh tawh a ni a, chutiang harsatna chi hrang hrang karah chuan tha taka zo thei turin a enkawltu te, thawktu zawng zawng te nangin i awmpuiin i kaihruai a. Vawiinah Mizoram sawrkarin a hawnna hun duam tak leh lawmawm tak mai hetianga a buatsaih ta hi Mizoram sorkar leh mipuite nangin min hruai a, min awmpui zel a ni tih kan hria a, lawmthu kan hrilh a che. Aw Lalpa, nangmah atang leh nangmah vang leh nangmah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni a, ropuina te, chawimawina te, hnehna te, te hi i ta a ni a, thil lei leh vana thil zawng zawng hi i ta a ni a, i hnen atangin engkim kan dawng a, i hnen atang kan dawn chu kan lo pe leh mai thin che a ni. Vawiina ngei pawh hian Lalpa he lei hi i hnenah i ropui nan kan rawn hlan a, nangin he Zoram mipuite tan Malsawmna thlentirtu ah lo hmang zel la, tichhe theitu thil chi hrang hrang laka te pawh an in min hmeh in chang che min hmeh leh a, a bul atanga tawp thleng a i ropui nana tha tak leh tluang taka kan hman theih nan nangin min awmpui min kaihruai zel bawk ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Rev. John B. Hmar kan lawm e. Tunah chuan Engineer H. Zoramliana, Engineering Chief, PWD Technical Report pe turin i lo sawm ang. Tha mai teh ang. Le. Pu Chairman, Commissioner and Secretary PWD ni bawk ah kan khualian he bridge min hawn sak tu Aw Pu Chairman ah kan khuallian aw kan Commissioner Secretary PWD ni bawk kan khuallian Honourable Chief Minister he bridge min hawn sak tute kan khual zawm Honourable Minister PWD te vawinia hei Minister zawm tak tak te Chief Minister Adviser kan mla te Politician te Veteran te tin Government Official Dignitaries hrang hrang te PWD a ka thawhpui te helai helaia vawinia hun ser min hman sak tu Rev John B Hmar te tin Lengpui lam atang tein helai launching kan tih laia tawngtaina min hman sak tu te leh helai khawhnaia lo kal khawm zawng zawng te leh vawiina helai lo kal khawm zawng zawng te a hmasain chibai ka buk cheu a. Technical report hi thil ngaihnawm lo tak a ni thin a mipui tan hian amarawh chu ngaihdawm deuh a sawi kan tum ang e. Pawh ni se technical report hi a ser zinga mai ang a nih ve thin na a awm a, thil han tih reng reng hian a technicality hi chu sawi thin a ngai a. Hei si hmui atanga lengpui kawng hi PWD in 2002 June thla vel khan zawh theihin a lai tlang a, 2004 khan double lane in kan lai tlang leh a, chuan helai bridge pawh hi khati lai khan Bailey bridge a zawh a ni a, he Bailey bridge hi vawi thum motor in a zawh chim tawh a, a vawi khat lai phei hi chu ka i i lai a nia, a hmasa ber hi December ni sarih 2010 2006 ah khan a nia, double lane kan laih zawh hnu lawk a ni, chumi hnuah. 2014 October ni 31 ah khan zawhchim a lo ni leh a, keimahni contractor te avangin chumi hnuah December ni hnih 2015 khan mimal motor in a zawhchim leh a, chumi hnu chuan Bailey Bridge khu kan dawh tha leh a, a span te khu kan ti tawi a, feet 200 thin kha feet 170 in engtin tin emaw kan design tha a, khatih lai khan ka i i lai a ni ve thung a. Tichuanin, vawiini thlengin khumi bridge chim loa min ven saktu Pathian chungah pawhin vawiin leh lawmthu ka sawi a. A chim leng tih hi ka hlau ngawih ngawih a, tin, abutment khu hmawr thei ang bera kan vaw dah tawh avangin a min ang tih te hi ka hlau ngawih ngawih thin a ni. A titu ka nih avang khan khatiang ang history nei thui kha a nia. Chutih rualin kan hmuh reng laia khu. Leiban pahnih leh apartment pahnih a ding ṭawl reng a, tah pawn vaibel chhe thum leh sing nuai nuai sawmsarih chuang kan seng a ni. Nuai sawmsarih pahnih vel niin ka hria. Khu khu khati laia Tantia construction te nan siam kha a ni a. Rei tak an chawlhsan hnuah a hnuai lui kawr he lampang abat fire hnuaiah khuan an fire hnuaiah khuanin tui lianin cavity a siam a tira nasa vak lo kha tui len khan a rawn hreuh thuk ta a ban khu vibration a nasa ta lutuk a NIT Silchar te test tir niin chhunzawm ngam a ni lo tih kha decision a awm ta si a MRT channel rei tak lehkha ah in kan inchhang a amaherawhchu a tawpah chuan Bridge thar tuna Faith Bridge kan tih hi eh dawh turin hma lak min phal sak ta. Hei tuna kan bridge dawh hi in hre theuh ang a, network incline arch kan tia. Hetiang hi India ramah kan dawh tir khan a hmasa ber tur a nia, kan dawh rei ta deuh a covid avang te leh eng eng emaw kawng chhia vang te khan. India rama pathumna kan nih phah ta a, Mumbai coastal area khuan pakhat a awm a, meter 30 span a nia. Punjab ah khian meter 35 span a awm bawk a, a pathumna kan nih phah ta. Amaherawhchu a ti hmasa ber kan ni ve thung a ni tih kha kan sawi duh a, vawinia kan tiang ang bridge hawng theia lo awm hi leh kan Chief Minister zawm takin a min han hawn sak hi kan lawm tak zet a ni. He hun min hriatpui tura lo kal te chungah pawh kan lawm a, tin tluang taka min hruai thlengtu, he hun min hruai thlengtu Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi nawn leh a, he thinphu dep depin kan dawh a ni. He bridge ah hian a chhan chu a harsa em em mai a, tin vawi thum lai bridge a lo chim tawh bawk a, kan dawh lai khan vawi khat kan ti thla palh tawh bawk a. Kawng hi hi tuang lo em em mai a bikin airport kawng hi chuvangin vawinia kan lei pawh hi mahnia sawmi a a hangar a network kan tih lai tak saw tuten emaw an lo her chhawn a helai sir ber hi pawi kan ti khawp mai kha tiang kha thleng tawh lo se invenpui ila kan duh khawp mai tih kha kan inngen leh duh bawk a ni. Chuan permanent bridge tuna kan dawh dawh leh tur hian. MRTH in phalna min pek khan consultant kan ruai a, Project Consulting India Private Limited Delhi Punjabi pa kha kan ruai a, pate ve him ang deuh palian ve tak a nia, kan inchen tawk deuh thaw a ni Punjabi ah chuan. Kha khanin a siam zo a, Sangni sawmpakua MRTH an MRTH ah kan submit a, February 2024 2019 khan sanction kan hmu a, khati lai han helai hian ka la i i chiah chiah a, ka chhuahsan dawn thla a nia ka AC ve dawn tak avang khan vaibel chhe 42 leh point four four a ni a, chu chu EPC contract kan tia, EPC hi Engineering Procurement Contract a nia, chutiang ang chuan tender a ni a, khati laiin sanction khan construction of steel arch Semi through bridge a nia, a awmzia chu steel arch in kan tia a lai lak lo ah a deck a awm a ni, nalh deuh mai a nia. Tuna mi an thlak dawn pawh hianin a ui ang reng khawp mai a, amaherawh chu hei hi bridge danglam tak mai a nih avang khanin keini pawhin kan han pawm ta mai kha a nia. Kan inchhir lo viau in ka hria, chuan contractor ah powder kan thlang a 2000. New Delhi te an nia, Podar Infratech Private Limited. Anni hian ni 27 thla thum sang ni 21 ah hna an tan a. EPC ah hian contractor hianin an duh design hi an thlak thei a ni. A schedule hrang hrang a awm a, khami anga kan dah an tih tur bik schedule a awm a, khami a nih loh chuan a bridge ah hian type pawh an thlak thei a, chuvanga Incline Network Arch a lo chhuak ta hi a nia. Tin, Incline Network Arch hi Norwegian engineer pakhat in 1950 Petvet Parvet tih ni chumi chuan in a hmuh chhuah a ni a. A design pawh hi kan tih lai khan India rama an tih hleih theih loh vangin German engineer design tir a ni a, IIT Mumbai hian proof check an ti thlap a ni. A tiang anga tih uluk kha a ni, kan uluk viau a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan a span hi technical specification lamah lut ila a vaiin ka sawi lo ang a rei lutuk ang. A load capacity hi ton 385 phur thei tura design a ni a. Open foundation a ni a, founda a laiah engmah ban awm loin abutment chu abutment ah meter 300 in kan dawh kai a, single span in a bearing hi lehlam lehlam ah a awm a, fix bearing hi saw lamah sawn helam bearing hi ti zawng hian a move thei a, saw lam bearing saw ti zawng hian move theihin a awm ve thung a. Chuvangin abutment pawh hi uluk taka in en chuan saw lampang saw lian a, he lampang hi a pan a ni. A chhan chu saw lampang chuan tension la tur a nih avang khan chuan bearing chungchang chu kha kha a nia. Chuanin water level hi mean sea level atanga tein 59.1 a nia lowest water level, highest hi 79 a ni. Chumi awmzia chu meter 19 leh meter 20 dawnin tui hi a rawn sang tur a chhut a ni. Highest flood a thlen tum khan chuan bridge deck hi 89.65 meter ah kan dah a, chu chu 10.65 highest level pawh ni se meter 10 leh 0.65 in a la chim phak dawn lo a ni chu. Chuan a bridge hi a chhuat atanga sang lai ber khi meter 17 a ni. Apex ti mai la crown height kan ti a. Tin lei zau zawng a kawng bik ah hi 17 meter a nia, sirah hianin pedestrian kalna 1.5 meter ve ve a awm a, a total width hi 13 meter niin ka hria, a chhan chu curb te leh eng eng maw awm vang khan. Chuanin concrete hi substructure ah M30 kan ti a, building a kan hman hi hriatthiam dan tur chuan M20 a chak lamah a ni a, superstructure a kan hman abutment ang chi ho a sa chu M40 a ni. Tin, steel grade kan tih hi high tensile structural steel kan tia E350 hman vek a ni a. Chuan a launching ah kha kha winch leh war rope method in kan ti a. Car tin sawmia khaina bik a sa Thailand atangin carbon steel tension rod khang kha chah bik a ni. Kha kha duh tawk mai la hemi bik atan chuan chuanin a funding agency chu kan hre tawh a MORTH a nia helai kawng hrim hrim hi helai leng te peng thleng khian MORTH kawng a ni a a hma khan airport zero point kan tih thleng sawn a kal a hetah dial dawk lamah a kual a amaherawhchu helai kawng kan zawn than tak avangin sawlai kawng saw MORTH hian tunah hian state ah min pe kir leh dawn a. Lengte atanga dial dawk hi state sarkar pawh hnuaiah an la lut leh tawh dawn a ni. Chuan hemi bika hi Chief Engineer Highway hnuaiah tender chu a ni a, Chief Engineer Highway kha Authority Engineer a ni a, SE Central Circle Aizawl te hi Authority Engineer a nia, Chief Engineer Authority a nia, EE hi Authority Representative a ni a, chutiang chuan SDO pawh kha a ni tho a ni. Chuan ka sawi tawng khan March ni 20, 2021 an tan a, kan zawh tak kha 10 December a ni. Chuan Actual payment vawiin ni thlenga contractor a kan pek hi 43.83 crore a ni. Ka hriat sual lo chuan defect liability period hi 10 years a ni. Kum 10 chhung he approach leh a lei hi contractor in min enkawl sak dawn a ni. Chuan lei pawh kai kha a hau tak hle a, kha kha kan pu hian rawn sawi zawk se la ka duh mah mah a. Kan huphur dan te kha ama rawh chu vawiin nia sawi leh theih lo chu i contractor te kha an inring tawh khawp a tirah khan launching an nei hmasak khan a weight in hnuh tur chiah hi hnuh ro kan tia ama rawh chu 125 ton emaw ni chauh khan hnuh ta a 225 turah khan bridge kan han khai khan kan ti thla ta a. PWD pawh kha tlem a demna deuh te pawh an han awm a, kan contractor te thu awi loh vang a ni. A hnuah kha chuanin 225 ton kan han khai ta tikhan kan hnuh kai a, kan hnuh kai dawn khan ah Mizoram Kohhran hrang hrang te tawngtai puina te zing inkhawmna te pawh tawngtai puina kan dawng a, chumi piah lamah kan contractor te khan a tirah khan Vai Pathian flag khan tar a, an hnuh kai hmasak khan. Dawn khan an han kai chin khan a hnu kha chuan an ringhlel ta deuh aniang, tawngtai turin Pastor min koh sak rawh u an ti a, Lengpui Presbyterian Pastor Rev. Lalchungnunga hau hnar leh an upa ten helai hmunah tawngtaina hmangin min rawn hman hun min rawn hawn sak a, bridge pawh kha awlsam takin kan pawt kai ta kha a ni a, chuan bridge kha April ni 7 25 khan. pawhkai a lo ni ta. He wall rope hmanga bridge pawhkai hi contractor te pawn hlauthawng aniang kan ti tawh ngai lo ang an ti a, khawvel hmun dangah pawh hian la tih chhin vak ngai lo a ni. Kan han tihna chhan a kha khulai kawrah khuanin presil te dah hetia dawh phei kha tirah chuan rilru a awm. Mahse, tlawng lei hi a tuiluang tui a len phut phut thin avangin a velocity a sang a, tih chim leh tih chhiat kha kan hlau si a, chuvangin helai hi kan lai ta vak mai a, pawnah kan dawh vek a, kha kha kan hnuk kai ta a ni. A chim a tlakna chhan ber a kha winch pakhat diameter saw lampanga a roller kha lo te bik lutuk a, kha kha a roller zu sim ang lo a mar chang khan a awm a, a zu in ei tawk vel chiah khan a awm bawk sia lo in ei chat a, a cable lo te bawk si nen khan kha vanga chim kha a ni. Saw lampang side he lampang sir ami hetia hrui kan pawhna in ei a kha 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 hnuah hmuh chhuah leh a ni a. Tin, a tih chhung zawng hian helaiah laboratory changtlung tak din a ni a. Tin, rawra leh balu te silchar atangin lak a ni a, cement te pawh hi OPC, OPC hi tun hnuah kan hre vak ta lo a, ordinary Portland cement 43 grade leh 53 grade te man a ni a. Kan tiang khan M40 leh M30 te hi a chip deuh thlap thlap vek a ni. Tin, test result te hriat hnuah November ni khat 2025 khan lirthei kan tlan tir ta a ni. Khulai khu in a zam nasat thin em avang khan ih thil dang chu nakinah tunga thu sawi tur ten la rawn sawi sela. Tin, bridge dawhna lo enkawl tu te tawh tu te hi ah an vai chuan ti dawn ila pension tawh te an awm a, tuna mi te an awm chuan an awm hmunah lo ding se kan sawi ange. Chief Engineer Robin Lalrinawma aw kut te lo ben lo beng ila chuan Superintending Engineer Authority Engineer kan tih bawk Eddie Zothansanga AC Central Circle chuanin PC David Lalrinliana Authority Representative a ni a ni. Chuan R Lalthanmawia hi SDO a nia vawiinah hian a rawn kal ve em? Under Secretary a awm tawh a, i tawh a aw han ding ve sela a ni hi a zawh thleng khan a enkawl a, amaherawh chu zawh hnuah pawh tih tur tam tak a la awm a, chutah chuanin Zate pawh hi a awm ve a, Lalza Zoliana hi a awm a lo kal lo maithei chawlin ka hria a. Chuanin Bila Rinzuala tuna SDO ni mek kha aw kha kha a nukartu a ni. Chuan Lalmuanpuia JE hi awm em? Lo kal lo maithei a ni hi Road Fund Board lamah a awm tawh a. Chuan Kawllian sawta JE a tawp thlenga enkawltu sawtah hnung a sawh awm e khang kha a ni a. Chuan Khailian Lal Vaiphei Bawitea SA quality control lama kan hman tangkai em em kha awm ve maw e a tawi deuh a in hmu phak ang em aw kha kha ni e a ka lawm e. Sir, technical report fel fai bengvar thlak tak avangin kan lawm e. Thu thusawina hmun nei turin Pu TBC Lalven chhunga mla and Adviser to Chief Minister Finance kan sawm e. Pu Chairman, kan Chief Minister zawng tak leh kan PWD Minister te, kan Minister leh mla te, kan Officials te, vawinia Faith Bridge hawnna a lo kal zawng zawng te a hmasa in zavai chungah lawmthu ka sawi duh a. Kei hi helai min din tir ringawt chhan hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah eng nge nia maw ka tia. Traffic Police a ka lo zu tan hlawh kha aniang te ka ti deuh a. Helai bridge lei dawh tura hi kan sorkar tir khan ah nawrna a nasa em em mai a, a bialtute kan lo nih avangin kan PWD Minister te, kan Chief Minister ten a takah a hmunah an min veipui a, a contractor te kovin tum hnih ngawt ah koh an ni a, Chief Minister's Office ah te tin Secretariat ah Ah, koh an ni a, an intiam kamna te an tih theih chin te a hre ve mang lo a zawh chiam khan ni tawh bawk a. Chutiang a nih hnuah chuan mipui lama nawrna te a nat avang khan helai kawng kal chungchangah khan trial nei dawnah khan kan han ri leh deuh nak nak a, a engahmah hre vak hlei lo a kha. Hmanhmawh tawh nen khan office atang khan zu duty a ni hnih phei chu ni lengin kan zu duty a, hei Pu David a ten lo awm a kha kan SDO te chu min lo i Sunday leh nghal a, kan ti buai phian a chhun a zanin helai traffic control a harsat avang khan chhuan lam an nei ve zel bawk sia contractor ten khatiang an nih vang khan traffic police ah te khan kan han tang a hei Pu JJ a awm a hete hi. A thlawhna kal tur ke in kan kal tir a, taxi kan koh sak a, rah leh lo kan kai tir a, ah Pu Tete hi la rawn thleng lo mi, ani pawh kha hun i la nei kan teh Sairang lam atangin Buichali atangin kan tlan let tir leh a, tumah kal tak phal lo khan tiang te khan ah department te an thawhrimna te ngaihtuahin vawinia a lo hlawhtling ta hi a lawmawm hle in ka hria a, ah a thawktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. A bik takin PWD department te an han dawh sual ni phei kha chuan kan han ko ve a, kan engineer pakhat nen kan ko a, ngati nge tia an designer pakhat khanin a abutment size a inang lo a te design nen rawn hum teuh mai a, a awmzia kan hre ve mang si lo kan hlauthawng em em mai a, khatiang zawng zawng kara vawiin nia hetianga An hlawhtling thei ta hi kan PWD Minister leh kan Chief Minister te proactiveness ti ila kan sawi sualin ka ring lo a. Helai bialtu ni mana thawh thawhchhuah pakhat ka nei ve chu ral lehlam a chhuahna kawngkawi zim lutuk saw ti zau leh ro kan tia saw meter khat zawh hi kan tih zauh belh leh a saw zawng zawng a thawh ve in ka hria. Amaherawhchu chu hetianga Hlawhtlinna ropui hmasawnna ropui a hun tiam pelh a lo nih hnua anmahni intiamna ang taka theihpa tawk maia nawr chhuah thei a han ni te leh a viltute, a department atanga enkawltute, a khua a lum a, vawiin ni chu kan rawn run lui deuh a, kan bial hi chu hetiang deuh hi kan nia, khatiang khawlum leh hrehawm karah pawh khan kan SA te thleng pawh khan traffic manage kha a har em em a, Mizo chu tih hi kan har a. A helai kawng siam chauh kha ni lova a mihring manage tel an han ngai a, a then thinrim tawk an awm a, intihbuai chang a awm a, khatiangah khan a tawp ber a, lawmthu sawi tel kan duh chu zpm Block 2 Waste 1 lama kan hruaitute ka kal hman lo pawhin lo va en teh u te kan han inti leh rih a, eng nge then chin vawiin ni a thlalak nen Min rawn pe ru te kan han ti a, Sihmui lama kan unit hruaitute lo va kal rengin hnathawktu awm zat te kha kan lo chhiar ve thin a ni. A muan chhan leh tlai chhan han tih te pawh khan khatiangah khan i kan party hruaitute chungah thinlung takin lawmthu ka sawi duh bawk a ni tih kha ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. Tunah chuan kan khual zawm Pu Vanlalhnara, Minister PWD thusawi turin i lo sawm a. Tunah chuan thusawina hun kan lo nghahhlelh em em. Kan khua lian kan Chief Minister zawng tak Pu Lalduhawma thusawi tur hi lo sawm ang u. Chin khan thusawi tawi ka han ti deuh a, a duh a duh chun chun a han ti. Kan Chairman. Pu Vi Lalsangliana Commissioner Secretary PWD te, kan khualzawm Pu Vanlalhlana Minister PWD te leh sorkara ka thawhpui kan Minister te, kan mla te leh party lama kan hruaitu te vawiin hi kan ngai pawimawh tlang niin ka hria a, kan kal thahnem khawp mai lawmawm ka ti a. Tin, kan MP hmel te kan hmu bawk a. Tin, PWD a kan engineer rual te, thawktu dang te leh hunserh min hmansaktu Rev. John B. Hmar te leh he lei tluang taka dawh a nih theihna tura tawngtaina thahnem ngai taka lo hlantu kan Pastor te pawh an awm a. Vawiina lo kal khawm zawng zawng te chibai ka buk vek chu a ni. Vawiina Mizoram tana hmasawnna mel lung thar kan han hawng leh thei ta hi lawmawm khawp mai a. He lei a puitlin thei nana thei tawk chhuah tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a ni. Hei zanriah ei nghal tur kan nia. Kan ANC hianin rei deuh sawi ang che a ti a. Tin Pu Hlana khan rawn khai khawm se te tia Sunday School Superintendent ang deuhah min ngai em a ni. Kan han sorkar tir khan. A hei Lehman ngaihtuahna ang hian ngaihpawimawh zual hi kan nei ve ringawt a, pakhat chu tui vai lei a nia, a hmunah kan kal vang vang a. Hmanraw hlui khan an lo dawh dawn mek a, a ti te khan ngam leh ngam lo khan inthlahrung tak mai khan ka pu a span hi a thui si a, hemi hmanrua hmang hi chuanin han dawh mai la. A chim lo ang tiin sawi thei lo an ti a ni. Chuvang chuan hmanraw thar hmangin dawh kan duh khawp mai a, an ti a, engzah nge ngai ang ka ti a, a crore ruk chuan kan zo thei ang ti a, la sorkar ve ngai lo a thuchang. Tuivai kama crore ruk kan sang sam ve tawp mai a, an dawhkai ve mai bawk a. Chu chu Manipur a kan unau te nena kan inkar a inlaichinna, inpumkhatna tinghettu tur lei a nih avangin a hmingah Unity Bridge kha kan han phuah ve a. Vawiin thleng hian a tangkai em em a. Tin, khawtlang lampangah khuan Kan lei hnuai oil hi mapa lan dan chuan commercially proven category an tia, India rama lei hnuaia oil leh gas tamna ber leh a thatna ber category one ah Mizoram hi a awm a ni. A map pawh han en ila lei hnuai hi chu khami oil khan a dap chhuak deuh vek a. Bombay High te, Digboi te khatiang nen khan a danglam lem lo a ni. Amaherawh chu eng kan tia maw ni, satellite data engkim hmangin chutianga thukah chuan chulaiah chuan a awm tih an finfiah thlap pawh an han ver a, an hmu thei tlat lo mai a. Tichuan a tha ber nia an hriat chu khumi tuna an verh na ah tung eng eng kha an han hmuh chhuah nel nual na kha meidum meidum piah khan aia tha a tha ber nia an ngaih hi a awm a chu chu ONGC ah an DG nen khan Delhi ah lo leng a kan sawi dun a lei kalkai ang ai tlat mai a. Lei kha kam rul a dawn nia. Tichuan, engei an kan tia kan zawt a, cement te kha lo puk a ni. A cement bag puk te kha lo rul thei tawh lo va, tin lo pek thei lo vangin a hlawhfah tur pawh a hmu zo tawh lo va. Terminate ngawt mai ro kan intia hei kan hotute nen hian kan terminate a, midang kan dawh tir an dawh zo tawh a, tunah hian ONGC pawh lut thei tawh turah kan ngai a, chungte chu kan han ngai pawimawh hmasa. Chun kan hmun hei Tripura lampang kan kalna pawimawh a nia, Silchar lama buai pawh helama hel theihna tur khatiang kha nia vangin review meeting PWD te nena kan neih tumin contractor pawh rawn tel rawh se kan ti a, tah chuan Kamrula bawk kha ka din tir a ni. A lo dawh bawk kha nia, engtikah ngei zawh thei ang ka ti a, May thla chhungin a ti a ni kumah khan an zo teuh lo mai a, hei March thla chhung hian zawh kan inbeisei a ni awm e. Chutiangin teirei te pawh kan zo tep tawh a, hawn leh mai turin min hmuak nual a ni. Khang kha a pawimawh zual an nia, chung chu kan han hma chho va, tin a hmanhmawh thlak kan ti a, a heti lai an buaipui tirh a, i i te kha vawiinah chuanin a lal ber i in siam ni hman der tawh a nia. Ka tih lai pava lai kha MUP member te lo ni tawh a nih chu. Keini kan hmanhmawh si a, a engah hrem ang lo te kha han ko ve la hau deuh tir tih ngawt mai zel a, nichina kan ngaihthlak tak ang khan tiang chuanin vawiinah hian Unity Bridge pawimawh tak kan hawn hnuah helaiah hian Faith Bridge kan han hawng leh thei a lawmawm ka ti a. Faith Bridge a nihna chhan, rinna lei a nihna chhan chu kan ngaithla tawh a, a ropui a ni. Kha kha kan party leh kan sorkar inghahna chu chakna ni lovin, thil tih theihna ni heng lovin ka thlarau zawkin le tih kha a ni a. Kan chakna te, kan theihna te ni lovin Pathian chakna rinchhan liau liauin kan tawngtaina rah he leiah hian kan seng a ni. A hlimawm ka ti hle a, khawvel huap pawhin hetiang bridge hi danglam bik a ngaih a ni a, India ramah phei chuanin a dawh hmasa ber kha kan ni a ni a. Tin, chutianga cable crane hmanga lei a pumpuia hnuh kai zingah a rit ber a la nia. Chuvang chuan vawiin hian kan hlim tlangin ka hria a, a pawimawh zia hi sawi pawh ngai lo kan hrethiam vek a ni. Tin, zaithiam takin min awi leh bawk a, hei Enkawli hi ka thu chu awi ni se councillor ni daih tawh tur hi a nia. Ka thu awi lova kan in min tawm a tiin a lo hel leh pek a. Kum sang 24 December thla tir lamah khan a lei hi crane hmanga hnuh khai tum a beih a ni a, report a kan ngaihthlak ta ang khan a dawhtute lamin coconut te sawhkeiin an han hlan hmasa a, mahse ka mitum khan a puli vir tha thei lo avangin a khain a hrui pakhat a chan a, an hlawhchham ta tih kha kan hriat kha. Hun engemaw chen an han inbuatsaih leh a, April ni sarih 2025 hnu kaiin an tum leh a. Khatih laia bialtu SDO min hrilh danin Contractor ten Kristian puithiam in hlan hmasa se an ti a, Lengpui Pastor kan biak sak a an ti a, sinah khan detail zawkin kan ngaithla tawh a. Tichuan Pastor Lalchungnungan a hlan ta a, mi tam takin hmun hrang hrang atangin a hma atangin an lo tawngtai pui bawk a. An han nawr phei a, harsatna tawk lovin awlsam takin an lo kai ta a ni. Chumi avang chuanin kan PWD Minister in Faith Bridge a han vuah ta hi a inhmeh hle in ka hria. Kan hriat theuh angin he kawngpui hi Mamit District kawngpui pawimawh ber a ni a, Census na hnung ber 2011 data atanga kan hmuh angin Mamit District ah hian khaw sawmkua vel a awm a, mihring hi 75 chuang an cheng a. Agriculture lamah potential a nei tha em em a, Kuhva thar chhuak tam district an ni a, kuhva kut te pawh kha an han hmang a ni a, kan Home Minister in smuggling an control tak chat tak chuanin an sum lak luh kha khawp a, khatah ringawt pawh khanin a nuai sang tel an la na lut ta mai a. Tichuan a kut pui te khan han hmang ta hial a ni kha. Nimina Vanglaini News dan ram danin kuminah Hachhek bialin kuhva atangin cheng nuaih sanga 350 zet an la lut tawh a. Chief Minister Rubber Missions kan kalpui mekah pawh hma kan lak nasatna district a ni a. Pu Chate hovin rubber hi kan bei nasa em em mai nia hmunah te kan kal a, rubber kut te kan hmang a, tut kamah mahni lawk te khanin a ka duh ve an ti sup sup tawh mai tunah chuan amaherawhchu kan sumin a daih seng rih lova Nakum lamah te a theih chin chin tih bel dan te kan ngaihtuah a, khang zawng zawng tana kal kawng pawimawh kha a ni ta a. Tin, Tripura leh Bangladesh nena kan inkalpawhna kawngpui a ni a, Langkai balu, kan rama balu tha ber nia mi tam takin an ngaih khami kan lakna kawngpui tur kha a ni bawk a ni. Tin, Mizoramin airport kan neih chhun Lengpui Airport panna kawngpui a ni a, NIT Mizoram Campus pawh Lengpuiah hian a awm a, An luah hunah chuan India rama zirna in pawimawh bik, Institute of National Importance, kan neih chhun a ni dawn a. Mamit to Bairabi kawngpui hi kan chak lak luhna kawngpui maw a ni chho zel dawn a, a la tangkai dawn chauh a ni. Heng te vang ringawt pawh hian he lei hi a pawimawh a, a pawimawh bakah kan ram hmel lanna a tling a ni. Chutiang taka lei pawimawh chu ni mahse kum tam tak chhung chu Bailey Bridge dawhkai a ni a. Bailey Bridge te hi a load lak theih a hniam si a, a load restriction te siam a ngai thin a. Chuti chung chuan he lengte kai lei hi tum thum, 2016, 2006 ah te, 2014 leh 2015 te khan a chim a. Hmun danga mi Tuirini lei te, Bairabi bula mi te, Tuipui Di a mi te pawh Bailey Bridge Chang lo pawh ka tih lai khan an chim an chim mai a, kan buai viau a nih kha. Bairabi bula mi hi a chim hma deuh lawk khan Kolasib lam journalist te hoin an tlawh rualin ka zuk kal ve a. Aaa khatah pawh khan a chim kha kan ring deuh tlat tawh mai ni. House ah khan ka sawi a. A chim tur khan hre lawk a ni ka ti a, an hre lawk lo a, an tekain an hre lawk alawm ka ti a, chhan chu a chim tur kha video nen inring thlapin an lo thlir a, kut an beng nghe nghe ni, an chim khan kut an beng dar dar mai a, khatiang kha a nia, heng hi kan ramah thleng tawh lo seng kan duh a. Kan sorkar hian quality hi a compromise dawn miah lo va, hrem ngai hi kan hrem hreh dawn lo a ni. Tunah hian kan Project Monitoring Committee in project pawimawh hi an vil kual reng kual reng a, project sawmkua vel tunah hian an en dik tawh a, tangkai em em a ni. Tin, kan thuhnuaia mi ni chiah lo nia kan hriat NHIDCL te pawh kan en dik zel tho. Kan ram a nia, kan duanga hna an thawh loh chuanin kan sawisel thiam eh tha lo viau an nih phei chuanin haw ro pawh kan ti ve mai turah kan ngai a ni. Chuvang chuanin kan vai hma vek mai a, BRO te ah heng te pawh an kawng kan en dik sak zel tho. Umm. Lengte kai pawh hi permanent bridge dawh tumna chu a lo awm tawh a, sulhnu pawh saw sawlai sawn hmuh theihin a la awm ka ring a. Nimarawhsela a foundation fel lo cavity nichina kan ngaihthlak kha chhunzawn ngam a ni ta lo a, a lo thlawnin crore tel kan seng a ni helai hmunah hianin. A tunah erawh chuan hei. Lei chak tawk tak metric ton 385 lai chawi zo thei kan lo dawh kai ta a, amah hi a zang a, a chak a, load restriction avanga an load ngai thin ang chi kha a awm tawh lo tur a ngaih a ni. A chung lam atangin hian basket a khaina nei chi ang deuhin a lang a, a mawi hle a ni. He lei dawnah hian Ministry of Road Transport and Highway, Chuan crore 42 point 4 pali a rawn sanction a, kum 2021 March ni 27 khan a thawktu turte ruat an ni a. Agreement ang chuan kum 2023 March ni 27 a thawk zo tur a ti an ni. Kan sorkar hma zo vek tura beisei an ni a, an la zo lo nasa si a. A pawimawh zia kan hriat avangin kan um zui nghal a. Kan zo mai dawna kan inhriat laiin kan sawi tak ang khan a pawhkaina hrui chat vangin kan han khawtlai leh ta a. September ni sawm 2025 khan an hnuk kai ta a, a approach road leh a dang neuh neuh han thaw ngai a la awm avangin an han bei zel a, vawiinah kan hawng thei ta a ni. Sorkarna kan chelh tirh phat atanga kan sawi zin em em chu a huna hnathawh zawh thu hi a ni. A hun taka quality tha taka hna thawk zo thin sorkar nih kan tum a ni. Kum 20 zet ram buai kan tawrh avangin infrastructure lamah India ram state dangte kan phak lo nasa a, India ram state zawng zawng hi Kum sawmhnihin kan um pha lo a ni, kum sawmhnihin kan tlai a ni keini hi chu. Kan road density te pawh a hniam phah vek a, road density an tih chu KM Zapiala kawng awm sei zawng tehna a ni a. Mizoramah hian KM Zapiala KM 46 point 3 7 a sei kawng kan nei a. India rama average erawh chu KM Zabiala KM 160 a ni daih a ni. Chuvang chuanin kan hniam fal lulai lutuk a ni. India rama average zat ve pawh kan la phak lo a ni a, chuvangin kawngpui kan mamawhna hi a la nasa em em tih kha ka khan a ti chiang a ni. Industry leh investment lamah kan hniam fal bawk a, industry mumal kan la nei lo va, company lian ten investment rawn tih nan min la thlang mang lo va, kan sorkar hnuah industrial and investment policy te kan han siam a, an lo in lak tan ta trak trak a ni tunah hian. Mizorama investment siam duh hi a min rawn hmu duh ringawt pawh hi kar tin hian an awm a ni tawh mai a. A tha lo kan thlang ang tih kan hlau a, kan han duh tui ve khawp mai a, kan la inpeih chiah bawk si lo a, ram offer tur te pawh kan la nei fel chiah lo deuh a. India ram hian min ngaihven a, foreign atang te pawhin min ngaihven a, kan ramah hian invest investment tih duh hi an rawn cut sup ta mai a ni. Heng te hi kan tan a fimkhur a ngaihna lai te pawh a ni a. Tuna rail station a rail connection kan han nei a, rail station ina kan nun dan reilo te chhunga a nghawng danglam zia kan hria a ni. Nakuma KMTTP kawng South Asian Asian countries zawng zawng nena kan inkalpawhna tur hawng leh turin kan inbuatsaih mek a. Sairangah hian kan inpeih chiah lo deuh a, a chhan chu an lo tih tum dan ang kha chu ni se kan inpeih chu ni ve mai a. Amaherawh chu Rajdhani service te kan beisei phak miah lo, kan han dil a min pe zel a. Tiang chuan a kawng te pawh a thui lutuk, chumi chu tlawh tawh suh se kan tia hman lawk khan a sawi ni. Kan Minister nen kan sawi dun a, kawng thar tawi ber min han pe leh a. Silchar atanga Bairabi thleng kal thin hi Sairang thlengin min kaltir rawh kan ti a, mahnia khan helai kan hawng leh mai a. Chutiang chuan tunah hian Delhi to Silchar Rajdhani service hi Sairang thlenga extend tur hian kan innawr leh mek a. Tin, pawimawh ta em em a chu world class in upgrade kan duh a, kan dil a, an phal pawh kan ring mang lo chungin kan dil a, min phal sak leh tlat mai a. Tichuan tuna kan building ang te khi chu a nep ta lutuk a ni, world class ni tur chuan tunah hian crore 97 world class ni turin an rawn sanction leh tawh a, tender hi an hawng tawhin ka ring tun kar kal ta vel khan. Tichuan chu chuan han ti leng a, a building leh chheh vel ringawt pawh khi a mawi dawn a ni. Khawvel standard a tling tawh dawn a, tiang chuan ni a, tichuan PCT tur Thenzawl thlengin min extend ro kan ti a, tah chuan alignment hi pahnih an siam a, thlan zawk tur an la hre lo va. February thla hi chuan min final pui teuh a, master plan khawpui tur kan plan na dal tlat kan ti a, hei kan inawr mek leh a. Khatiang khan inpeih lohna chi hrang hrang kan nei a, chuvang chuanin hemi a kiak panna tur Sitwe lawngchawlhna nena kan inthlunzawmna tur kawngpui hian min rawn nan leh thut chuan kan inpeih lo anga, Khawvel sumduang lian te kal kawng hi kan ni ringawt mai anga, kawng sirah thingpui dawr te te a workshop kan lo din fir fer anga, kan ram thil chhuak te hi an export chuang si lo anga, kan ram entrepreneurs te an changkan phah chuang si lo ang tih kan hlau ber a, chuvangin a impact study team kan din a, chu chuanin ngawrh takin tunah hian an ti mek a. Ahh kan mla Pu Hlimpuia te ho an nia, Pu Hlimpuia hi vawiin lo a lang lo ni maw? Umm mahni khan Dimapur an va zir a, Dimapur rail station ina Nagaland a nghawng dan te pawh a hmunah an va kal a ni. Tiang chuan kan ramah hian a hma kan beisei loh thil thar a lo thleng thut thut mai a, ah kan van nei a, khami avang khanin Kan lo inbuatsaih a ngai a, tin, hengah te hian hnam dang nen kan inchim tam tual tual dawn a, khamiah khan mawi taka kan nun te kan lo sawi hi a ngai khawp mai ni, intihbuai nan te, mahni hmasiala thil inchuh rup rup nan te kan hmang lek lek mai hi a zahthlak ka ti khawp mai a, ringtuam dan tur a ni lo, zo nun ze mawi a ni lo hei hi. Chuvang chuanin heng hmathawn hmasawnna thar te hi Ei bil thi thi sem sem dam dam tih rilru pu chungin kan lo dawnsawn theuh hi a ngai a ni. Tin, state dangte um phak turin tunah hian kum 20 khawtlai kan nih tawh hnuah hian ṭan kan han la a. Ber nihna kan hauh thluah tawh a ni kum hnih chhung hian. Vawiinah chuan ka sawi kher lo ang. Ber nihna hi 20 chuang kan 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 nei der tawh a ni. Um phak mai kan tum lo leh pelh kan tum a ni. Chutah chuan digital state ni hmasa ber leh tur hian kan lak khi ngaiin ka hria a, ka sawina hmun a ni chiah lo va. Bul tanna thu hmunah chuan hnam dang hian min phak miah lo a ni. Marawh chu kan bul tanna a inthlau lutuk a, khami avang khan kan han luhfual thin a ni a, kan thluak hi a chhe lo a ni. Chuvangin infrastructure kan thawh te chak tak kalpui kan duh a, kan hman maw ni. Tin a hun a hna kan zawh loh hian a dang lo kal leh tur hi a ti khawthlai thei a, hnathawh muan hi a pawi viau zel a ni. Tin Central sorkar hi kan lakah an inhawng hle a, a bik takin Minister of Road Transport and Highways Pu Nitin Gadkari hian Mizoram min duhsak a, a chungah pawh kan lawm hle. Pu Gadkari hi a vaupung hian a khawp a, meeting hi kan nei zing tawh a, forest clearance kan nei thei lova an tih hian tunge PCCF suspend rawh an ti nghal tawp. Khawi ang nge Chief Secretary an tia ka rawn hruai lo ka tia suspend rawh an ti nghal ringawt zel a, aa ngawi teh nang hi hemi Mort Minister nih leh Environment and Forest Minister nih hi kawp la a tha mai ang, India ramah hian kan thatpui khawp ang a tia khawvelah kei tluka kawng siam sei an la awm lo, an la piang lo reng reng a ti a ni. Chutiang chuan a hnai hian a tui a, aa kan sorkar ti lawk khanin kan han inhmuh vawi khatna khan Eastern Bypass tur khi crore sang chuang min hawn tir nghal a, mahse tunah pawh kan kan la hmang hlei thei lo va, chu pawh chu kan sual vang a nia. Muthi ramah Aizawl pa ten ram an nei a, Muthi pa erawh chuan an nei lo va, ka ram an ti fai vek a. Harsatna kan tawk a ni. Tin, leiverh tur te a ni a, leiverhna a panna tur kawng te ruahman chiah lo ni lo te, eng eng emaw buaina kan nei a, tunah hian pawisa sanction kan hmuhna kha reng tawh a, crore sang chuang kha a nia, kan la hmang hlei thei lo va, kan ngaihtuah mahni lawk khanin. Hetiang lamah hian meeting kan nei a, chungah chuan kan harsatna hrang hrang kan sawi khawm a. Tin, North East bikah hian Donor Ministry hnuaiah Chief Minister ho hian Chairman na chi hrang hrang kan nei a. Chief Minister dang ten Chairman na hnuaiah khan member te kan va ni a. Ka Chairman na hnuaiah Chief Minister dang leh Mawt Minister, Donor Minister kha member an ni ve a. Chutah ka chan chu India hmarchaka inkal pawhna kawngpui lian zual hemi infrastructure hi ka chan a nia tunah hian a final stage kan thleng tawh a, ruahmanna lianpui kan siam a, heng kan KMTT road te hi a lo chhuah chuan khulai chicken neck kan tih te khu paltlang lovin Kolkata lawngchawlhna hi KM zahriatin a hnai tawh dawn a ni. Chutiang te chu a nia vangin India ram ina Look East Policy, Act East Policy an ti tak tih hlawhtlin nana pawimawh tak tur te a ni a, thlawhna tu hmun dang chim lamah pahnih, chhak lamah pahnih rawn ruahman ro te an ti a ti hian kan identify tawh a hmun tur te pawh tiang chuanin hmalakna lianpui mai kan nei a, Brahmaputra lui tangkai zawk a hman dan tur te a chi hrang hrang state hrang hrang mamawh kha kan la khawm a, tunah hian a hmarchhak bial angin hma kan la a ni. Tin, chumi hnuah chuan hemi Western, Aizawl Western Bypass Road hi kan zuk sawi leh a, Vaibel chhe zanga min lo hawn tir leh a, kan lawm hle hei tunah kan thawk mek a. Kan buaina lian deuh erawh chu Vaireng te to Sairang hemi four lane tura hi kut thlak thei lo khan rei tak sorkar hmasa hun atang khan a lo awm a, kan hunah pawh khan kut kha a thlak thei lo reng reng mai a, vawi nei vawi thum kan sawi a, tah chuan ah Pu Gadkari te nena kan han meeting khan ah Forest Department in Forest Clearance atana sum min pek loh chuan in khawih thei lo ang min ti sia. Ram neitu ten compensate min pek loh chuan cheh khat pawh in chek dawn lo min ti bawk sia. India ram danah ram neitu pek bawk Forest Department pek bawk kha lo thiang si lo va, two entity a compensation pek kha a thiang si lo va. Tichuan kan inkar tawn a, tikhan hun kha liam zel ta mai a. A tawpah chuanin A, ngawi teh, tih ngaihna dang a awm lo, a pahnih hian min pe mai rawh, kan ti tawp mai a, a pawm kha ka ring lo a, mahse a ngaihtuah vung vung a, umm. A panin kan ti ang. Tuman sawi chhuak suh u, state dangin an thik ang. India ramah hetiang kan la ti ngai lo. Inziahna ah pawh khan under protest tih kha inziak tel dawn nia a ti kher a. Tichuan, lo neitute dawn tur kha crore sang chuang min pe nghal a. Chutiang zat deuh thaw chu forest compensate ah min pe nghal bawk a. Tichuan kan bung tan thei ta a ni. Heng zawng zawngah te hianin Pu Gadkari hi Vawiinah hian he hunah hian a hming hi ka lam lo thei lo va, he lei pawh hi ama hawn tur hi a ni lutuk mai a, amaherawh chu Parliament session te a lo nih avangin nangin lo hawng mai ta che min tih leh tak avangin a hawngtuah kan han tang a ni a. Tiang chuanin tunah hian thil kar mek kan nei a, kan ram kawng te hei tun hma a an siam dan ang tlo lo chu ni loin BC system in kan han siam a, Paver khawl luh theihna chinah chuan tiang hian kan han se siam a, tlo zawk a, a sen pawh kan seng tam zawk a ni. Mahse, fur khat pawh daih lo kawng siam hi kan duh ve lo a ni. Hei aia tha rigid pavement hi kan dil mek a ni tunah hianin. Nikumah khan Indian Road Congress meeting lian, khawmpui lian kan thleng ang e kan tia, kan thleng ve tawp mai Aizawlah. Tah chuan Mizoram University-ah Minister of State Transport nen khan thu kan sawi dun a, khatah pawh khanin i thusawina hemi rigid pavement hi kan rawn ti dawn tih commitment sawi hram rawh tiin ka ngen a, a sawi a ni. Chuti chung chuanin tunah hian hei kan ngaihtuah mek e, a beisei awm khawp mai min ti reng a. Amaherawh chu kar leh aw vawiin leh naktuka Guwahati-a meeting turah khan kan hmachhawk kan agenda lian a nia chu chu mahse engin an rawn postpone leh ta si a hei khang te kha kan inhmuh leh huna kan sawi tur a ni a. Tin, kawngpuiin a hel tak khua te kawng hlui maintain kawng hlui a nih loh pawhin a pawhna tur kawng thar siam na tur one time improvement Kan zuk inhmuh hnuhnunah khan hmun sarih min sanction sak bawk a. Tichuanin hemi Aizawl leh Thenzawl hi National Highway min puan sak turin kan tia lunglei thlengin kan dil a. A chhak tlang dungah National Highway a kal tawh a, a thlang lawka National Highway kal leh hi chu a rem ngang lo a ni. Thenzawl chin chu kan rem ti a tiin tunah hian Thenzawl thlenga National Highway tur chu min approve sak leh tawh bawk a. Tiang khan. Kan ram kawngpui pawimawh zual forest clearance kan neih theih loh avanga kut kan thlak theih lohna, hna kan thawh sawt theih lohna tam tak a awm a. FCAA kan han introduce takah hian khami hnuaiah khan kawngpui pasarih velah clearance min rawn pe leh ta a, tiang chuan awlsam zawkin kan mipuite mamawh thawk thei turin kan han awm chho leh ta a ni. Chutianga Central lama kan hotuten inhawng taka min ngaihthlak lai chuan chak taka hnathawh kan duh a, duhsak tlaka kan thawh that a tul a ni. Kawngpui leh leilawn sakna lama kan kut ke chu PWD leh NHIDCL te hian ni a. Faith Bridge pawh hi PWD Highway hnuai a thaw a ni. Leidawhna bulah hian Laboratory an din a, Laboratory Assistant ten an thut chilh a. Engkim mai hian endik hmasa zel a, Rora te hi Assam atanga lak a ni a, lei thir hi Roorkee a siam a ni a, a khaina tur a khaina tur thir structure te phei hi chu Thailand atanga lak luh a ni. An hmalakna dang te pawh han sawi zel mai a chak awm hle na, nakin lawkah kan la hre chho zel tur a ngai ila, chungah chuan Hmachhawp lian tak tak mahni kan review meeting ah pawh khan kan nei a nih kha. Tunah hian Aizawl khawchhung kawngpui te hi PWD Minister kaihhruaina hnuaiah an siam mek a, a tha lutuk a, an accident ang kan tlan chak lutuk an ti leh tawh zawk a tunah chuan Thal hnih chhunga kan PWD Minister Pu Hlana leh a thawhpui te hnathawh hi hetiang anga Minister chak hi Zoramin an la nei ngai miah lo. A ropui a ni. Khaw thenkhat phei chuanin eh hetiangin kan khaw chhung kawng hi kan khaw awm tirah a la tha ngai lo reng reng an ti tawp mai a ni. Khatiang khan kan han ti a tichuan kan District Headquarter ho hi tha lai hianin tihsak ve kan duh si a. Mahni khan pawisa kan han sanction leh a, District Capital 11 khawchhung cheina tur kan neih ang ang kan ui lo va. kan pe a, thal chunga kan thawk hman tur chin daih tur hi chu kan inpe tawhin kan hria a, tiang chuanin hma kan la mek a ni. Tin, he lei hian awlsamna tam tak min thlen dawn a, kan ram economy chawikanna kawngah a tangkai hle dawn a, a siamna tur sum min petu MORT, Ministry of Road Transport and Highway chungah te, a thawktu PWD chungah te, Design Consultant MS Force Structural Engineering Private Limited, Navi Mumbai chungah te, Proof Consultant IIT Bombay chungah te, Safe Consultant MS Engineering Project Consultants Thane chungah te leh Contractor Poder Infratech chungah te lawmthu ka sawi a. Vawiina lo kalkhawm zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a ni e, ka lawm e. Kan Chief Minister zawng tak chungah lawmthu kan sawi e. I thu i thusawi bengvar thlak tak te, fuihna te leh Mizoram tana i hmathlirna te avangin kan lawm e. Kan hun hman te a hmawr kan lo bawk hnai dawn tuanga lawm thusawina hun hmang turin Pu Vi Lalsangliana, Commissioner and Secretary lo sawm ang. A tir a ka sawi ang khan vawiin hi lawmna leh hlimna ni a ni a, chuvang chuan lawm thusawi hi a tel ngei tur a ni kan ti a, lawm thusawi hi an sawi vang lo a ni. Chuvang chuan a lam sawi tur a tam a lawm thu hi. Hemi bridge a tir atanga funding atanga a siam atanga a tawp thleng a vawiin thleng thian sawi tur tam tak a awm a amaherawhchu chu kan sawi seng lo ang a a hmasa berin vawiin ah kan chief minister zawng takin helai hmuna he faith bridge min hawn sak a a hun thu tak sengin helai hmunah lo kal a min hawn sak hi kan lawm em em a a chungah lawmthu kan sawi a a hawn satliah mai ni lovin. Thu tha tak tak a rawn sawi a, keimahni department te tan te leh a engineer te leh engineer ve lo department a awm te tan pawha fuihna thu leh a sawi bakah mipui mimir hrim hrim te tan pawha knowledge tan leh information tam tak kan hriat atana tha a rawn sawi a, kan lawm hle a ni a chungah. Chuvang chuan department pawh hi. Hei ka awmna la rei lo kei chu thla thum thla li vel la ka lawm a, kan tel ve chinah hian ka hmuh danah chuan kan Chief Minister te leh kan PWD Minister tena min kaihhruai danah hian kan department hi kan lawmin ka hria, kan engineer thiam tak tak te pawh hian an thiam an hmang theiin ka hria ka hmuh danin an thiam an hmang thei a, chu chuan rah tha a chhuah chho niin ka hria chu chu a lawmawm ka ti ve hrim hrim avei ni hian kha Kan sawi chak ve deuh a chu chu kan sawi a. Tichuan a dawt leh ah chuan Pu Vanlalhlana kan PWD Minister zawm tak hi vawiin ah khan kha a rawn thu rawn sawi a, a thusawi kha a pawimawh a, helaia a tir atanga tawngtaina leh rinna nena beiseina nena khatianga bul tan kha a nih dan te kha an sawi ngaihnawm ka ti a, kei phei chu ka tel ve hma a ni a, ih Lengpui Pastor ho a. Khatiang an ti dan che kha ngaihnawm a, beng var thlak a, a chungah lawmthu kan sawi a ni hi Minister kan Minister hi a hnuaiah hian kan thla muang a, kan chhuang bawk a, eh kan sawi ang khan kan engineer te leh a thawktu ho hi kan hlim in ka hria, a hnuai min enkawl lai hian chutih rualin min fuih reng a, khatiang a hnathawk chak tura a ho in hei mahni lawkah te pawh review meeting kan nei a. ENC office ah kan han nei a, chu chungah te pawh chuain fuihna tha tak tak te sawi a, department pawn kan zawm a tulin ka hria, thei paw tawpin a tihhlawhtlinna lam kha chu an nihna an duh thu an sawi a, keini a tihhlawhtlinna kha department in kan bawh zui tura kan ngai a, chutiangah chuan min kaihhruai la kan lawm a, vawiin ni ah pawh helaia min rawn uap a, hi a chungah lawmthu kan sawi a ni. A dawt leh ah chuan kan. ENC Engineer Pu H Zoramliana hi technical report tha tak a rawn pe a, amah hi sawi duh se chuan technical lamah chuan ka hriat sual lo chuan master degree nei IIT Kharagpur ngata tanga pass chhuak ngat a nia chuvang chuan a thiam lio lo tih kha a hriat a, IIT Kharagpur level vela zir thei leh pass thei kha chu nep tak an ni lo tih kha a chiang a, chuvang chuan technical pawh kha. Keimahni hriatthiam awm tawkin lei nena kan hriatthiam awm tawkin a sawi thiamin ka hria. Chu chu a ngaihnawm pawh a ngaihnawm a, a lawm a chungah lawmthu kan sawi a. Pu TB Venchhunga mla zawng tak leh Adviser to CM pawhin thu ngaihnawm tak min rawn sawi sak a, helaia a tir lama a duty dan te kha keipawh ka hmu ve a, helai kan tel ve a mahni youtube velah thahnem a ngai lai khan kawng dan lai vel te pawh kha kan lo thlir ve a, a ti tha mang emaw kan lo tia kan lo chhuang viau a ni ral khat atangin khatiang anga hetiang anga uluk taka tih tak viau min vilpui chuan thil hi hmasawnna hi a kal tha duh dawn em tih kha keini ral khat atang lo thlirtu pawn kan lo thlir dan a nia vawiin ni a laia amah ngei maina I hun min rawn hmanpui hi a chungah hian lawmthu kan sawi a ni. Chuan hun serh min hmansaktu Rev. John B. Hmar, Sairang Pastorate ni pawn Pathian thu tha tak tak nen helaia kan hun hman turte Pathian hian a min hlansak a, a chungah lawmthu kan sawi a. Chuan Pi Lal Enkawli Pautu zaithiam ah pawh zaithiam dangdai bik ti mai teng a ang a ang hi an tam lo a. I lunglei atang lo kal vang vang a kan lawm a, ani hi lunglei khaw chhuak ni min ti nuam tu te pawh zing ami a nia, chuvang chuanin a chungah khan lawm thu kan sawi a, hla pahnih lai min han sak sak leh nghal a, chungah khan lawm thu kan sawi a ni. Chuan vawinia hian hei kan minister zawng tak tak te, kan MP te, kan mla te hmel kan hmu a, kan beisei phak bakin an lo kal a. Thana min rawn ngaihpui a, min rawn lawmpui a, ka lawmawm kan ti a, tunlai session hun lai nia an buai viau ang tih kha a rin theih a, an hun hlu tak nak tuk a, an business tih leh tur te tih inzir tur tam tak awmin ka ring a, buai tak karah helai hmunah hian an hming chu kan lawm vek lo mai anga ka an lo kal a, kan MP te nen hian ko kim deuhin kan lo kal niin kan ngai a, kan lawm em em a ni. Chutih rualin kan helaiah. Kan sawm bik te helai khaw tlang hruaitu te pawh nia nga an hming kha kan lam hmaih palh thei a, chuvang chuan a huauin helai zawng zawng invitees kan helaia min telpui tur kan sawm te ka inchungah lawmthu kan sawi a, in tel lo chuan helaia kalkhawm hi a har ang reng a, tiang zat kan kalkhawm thei hi lawmawm ka ti a, chu chu inchungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, sawi mai lo tur chu a tir atanga a tawp thlengin kan engineer te helai a bul tan tir atangin bakah a funding source te thlengin hemi hemi bridge hlawhtlin nana tha lo thawh tu zawng zawng kha tam takin awmin ka ring a, kha ho kha Lam sen loh in awm hming lam sen loh in nih ka ring a, kha ho zawng zawng a tir atanga tawp thleng a vawiin ni thleng a, vawiin thleng a hetianga hetiang hawn theih a an awm a, rawn siam chhuak tu te contractor te pawh nia khang zawng zawng a involve te kha tu te pawh kha inchungah khan lawmthu kan sawi a ni. Tia tawp berah chuan sawi mai thei loh vawiin ni hetianga hun tha kan nei thei ta tur atan te a tir atanga min enkawltu kan Pathian chungah lawmthu awm se la, chu chu ka sawi thei ni se ka lawm e. Sir, kan lawm e. Vawiina he hmun hmang tur lo kal zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi a, kan zawai atana zanriah buatsaih hi min thilpui ngei turin kan sawm bawk cheu a. Kan stage hnungah hianin officials te tanin dawhkan buatsaih a ni a, chuan a tlang chhak lampangah khianin dawhkan leh chair te buatsaih a ni bawk a, kan pandal pawh hi a hman theih nghal bawk dawn tih kha kan sawi bawk a ni e. Zan mu thin a hun tawh lo khua vang dawn bawh a rapang mek e. Ngai fe cheng a rang chawi a dar fe ngai hrangin an hual che i neih ro hlu lak tumin. Kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausakna a ngai lo ve. Dikna te leh rinawmna, huaisenna kan ram tan kan hlan thei chuan tawk e. Program zo tawh a a tunah hian aw hei hi kan chief minister Pu Duha chuanna a ni a tlawng lei pawh mipui an zawh mup mup mai hei ah mipui te kha ti motor in an zawh mup mup mai chaw ei turin a chaw dawh turin an pan chho a khi lamah khianin. Thla la sup sup mai hei tiang hi a ni chuan vawinia he lei hming hi faith bridge tih a lo ni ta a ni tih kha ka han sawi a nih chu chuan khan P W D highway division 1 enkawl mek a ni heng lai lei vel hi. Aw tiang khan a tikhan kan report thei ni sela a sawi ang khan tunah hian sawi turin khi lampang hian pan chho a chaw dawh turin helaiah hian a rawn bang chhuak mup mup mai tiang chu a ni e.